Tuk thar chibai vek ule. Tukina kan ngaihthlak ho leh tur chu Kraws thleng tur chuan an chhe dawng ni a ngai tih a ni dawn a ni. Mathaia bung 26 chang 34. Hma lamah tlem a va kal hlek a, lei si a kunin a tawngtai a, Aw ka pa, a theih chuan he no hian min pel hram teh se. Nimahsela ka thu ni lovin nangma thu thu ni zawk rawh se a ti a. Kan hringnun zin kawngah hian mite hriatthiam loh tur thil tam tak kan tawk thin a. Thenkhat ten keini aia harsa daih pawh lo tawk mah se, kan harsatna chu kan harsatna a ni ve miau a, kan tan chuan a lian tham thin a ni. Harsatna kan tawh chang hian ringtu kan nih tawh chuan khawiah nge rinna nghah tur tih chu chiang takin kan hre thin a. A har erawh kan ti tlang thin khawp mai. Pathianin amah leh amah a inring tawk ang hian kan inring zo lo fo thin. Mite bula kan tawngkam hman thin dan leh kan insawi danah chuan rinna a ding angin lang viau thin mah ila, a pawimawh ber chu Lalpan engtin nge min sawi let ang tih hi a ni tlat si a. Ringtu nihna chu neiin Isua ringtu ka ni pawh inti mah ila, ringtu nun dan ang lo taka nun kan lo hmang emaw, tha taka nung mek anga kan inngaih laia kan chunga harsatna a lo thlen chuan Isua'n kraws pu turin khawvelah min dah tih hi i hre chhuak thuai ang u. Kan Lalpa Isua kawng zawh kha ngun taka kan chhui let chuan kraws kawnga hmasa ber chu an chhe dawng nihna lam tluang atangin a intan tih hi kan hre thei ang. Mihring siam that nan khawdur a ngai ang hian he kan khualzinna ramah hian kraws thleng tur chuan an chhe dawng kan nih thin a ngai a ni. Isua'n an chhia zawng zawng chu kraws-ah a thlen ang khan vui lovin kan sualna pawm chunga Isua pan mai tur kan lo ni a. Vui sa a a hnena thu kan thlen thin avang hian Pathianin a thawh tur a thawh loh phah thin. Vui lo tura Thlarau Thianghlim sawm chungin kan harsatna Isua hnenah i thlen leh ang u. Lalpan khawngaih zel cheu rawh se. Amen.